Kan sawi tawh ang khan nikum lam tang daih tawh khan hetiang ang zuk leh hmuam do beihpui kha kan lo thlak tawh a. Tichuan tun kar chhung zawng tih a ni bawk a, tam tak kha kan ngaithla tawh in ka ring a, sawi nawn in lo hriat tawh te pawh kan sawi nawn mai thei bawk a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a. Chu hnuah hianin han sawi lutuk tur kha a tam lutuk tawh lo va, mahsela kan sawi ang ang kha a tha hle turah ngai ila a tha ang. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila lo chhiar ila. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung ruk chang 13. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amah erawh chu mithi zing atan nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se, i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa duh tak min hmangaihtu, i tana kan intih thianghlim a, kan taksa min ti chhe thei, min ti mawi lohtu, i rawngbawlna min ti bahlah theitu leh keimahni hriselna ngei pawh min ti chhetu, sum leh pai nasa tak min sen ral tirtu, Thihna hial min thlen tirtu zuk leh hmuam deuh beihpui ngopa kohhran ten an neih hi a ropui em em a, Lalpa an achang an hria te hi nangmah hruai ngei a nih ka ring a ni, kan ring a ni. Chu hnu lamah hianin kan sawi tur te zuk leh hmuam Lama kan la sawi bang te sawi turin kan inbuatsaih a, nang kan hnenah awm la, nang sawitu lo nih la, ngaithlatute thinlungah thu han sawi ang che. Kan Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chawhma lamah khanin vaihlo lampang kha kan han sawi a, han sawi nawn leh deuh ila, vaihlo hi Kan ngaihthlak tak ang khan a stem te, a kung a kung, a hnah te a vai mai hianin tur hlawm a ni, full of poison a ni tih kha kan hre tawh a. Hei hi a zirmi tena an hmuh dan a ni. Keina ka rin thu a ni lo a ni tih kha kan sawi eh kan hriat han hre leh ila. Tin, hnim bawlhhlawh tak a ni, ramhuai hnim a ni te pawh an ti hial a ni awm e. Eh, kan taksa Pathianin ropui taka a siam, Pathianin hrisel tura min duh em em, kan taksa amah chawimawi tur, sualna hriam hria kan pek loh tur hi heng zuk leh hmuam vaihlo te hmang hian kan ti chhe nasa a, hei hi kan hriat loh vang a nih a rinawm a tih te kan sawi tawh a, kan hre tawh a, tunah chuan kan hriat tawh chuan heng thil te hi a tha reng reng lo a ni, Setana hmanrua a ni a, kan sum leh pai min ruktu a ni a, kan hriselna min tichhetu a ni a, sum hi thawh chhuah a har a nia. Sorkar hnathawk pawn kan indaih trawk trawk a nia, chutiangin sumdawng te pawh kan hlep hi a chhe em em thin a, dik tak leh fel taka kan sumdawn a sorkar hna te kan thawh hi chuanin hausakna hi awm lo a ni, pawisa tam tak a neih theih lo a ni tih te kan hria a, tin nitin hnathawktu te, inhlawh te, loah te, thlai te ah hian pawisa hi thawh chhuah a har em em a ni. Tih hi han sawi tel ka duh a, heng kan pawisa thawh chhuah hian keimahni tana tha lo te khan an lei leh a, a pawi a ni. Chuan kan han dam lo va, doctor rawn nan sum kan inseng a, damdawi lei nan sum kan inseng a, natna benvawn deuh emaw, cancer hial te emaw kan vei phei chuanin phai lamah te in refer hial a ngai a, kan sumin a daih tawh lo va. Pathianin sum min pek kan thawh chhuah te kha khang han a daih tawh lo va, midang ta te puk a ngai a, in leh lo te pawh hi eh. Tih ral a ngai a ni tih te pawh kha kan sawi tawh a ni a. Tichuanin vaihlo kha a tha lo em em a ni tih kha kan han sawi a, kan fate kan tute tih ti lo tura kan ven tlat an ngai a, nu leh pa, pi leh pu te pawn kan ti nih chuanin kan tu kan faten an tih lohna tura kan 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 nghei a ngai a ni, kan tih loh a ngai a ni tih te pawh kha kan sawi tawh a. Tichuanin Vaihlo ka lo ching tawh a, ka lo zuh a, ka lo hmuam a, nghei hi enge a thatna le, nghei tai lah enge a tulna lem le tih pawh i zawhna a awm mai thei bawk a, Vaihlo nghei hi a tha em em a ni, tian an ti a, zirmi te bawkin. Nikhat hnuah hianin vaihlo kan nghei hian nikhat hnuah hianin kan BP te khanin that lam an lo pan hret hret thei a ni an ti a ni. Tin lungphu chawla thih thut theihna te pawh kha nikhat thil thuah pawh hianin a chance kha a tla hniam tawh a ni an ti a ni. Hei hi a dikna em em chu kha chawhma ka sawi tawh a. Hmun pakhat ka awmna KTP a inhmang lo over lo, over lek lek tawh. Shillong lama lehkha zir lai an meizil zu nasa lutuk heart attack nei lek lek thin kha nghei turin an ti a. Chuan kum tam tak a nghei hnu khan an zu leh a, a zu rei lo reng reng meizial kha rei lo te a zuk khanin heart attack in a thi a ni. Khami khan awmzia chu nikhat thil thu hleka kan nghei pawh hian kan taksain kan lungphu ten a lo that phah a, kan BP te pawh in that lam a lo pan tawh a ni an ti a ni. Hei hi a dik ngei ngei ang tih ka ring tlat a ni. Tin, kar khat atanga thla thum chhung kan en nghei hian thisen zam ten That lam an pan a, hna an thawk tha tan a, tin chuap pawhin ngai awh turin ke a pan tan leh a ni an ti. Kar khat atanga thla thum kan nghei hianin kan thisen zam loh zim tawh te, kan thisen zam chhunga thau chhe la awm tawh te kha an lo tlem telh telh a, kan thisen zam te kha a lo tha telh telh a ni an ti a ni. Tin chuapina cancer lo vei dawn thuak thuak tawh cancer Vei tura ke a pen tawh te pawh kha a ding a, chuan cancer kan veina chance te kha tla hniam a ni an ti a ni. Tin, chuap rona te kha kan thawk full thei a tunah keini chu. Khatiang chuap rona nei mi meizial lampang hi em em chuap ro thawk chan ve a thu te kha a hlauhawm a ni, a dam thei tawh lo nei kha kha. Khatiang ang dinhmuna kan awm dawn khanin hetiang ang Kar khat atanga thla thum chhung kan nghei hianin khang ang kan veina tur chance kha a tla hniam zel a ni an ti a ni. A tha em em mai ni meizial nghei hi. Tin kum khat hnuah phei chuanin heart attack lung avanga thih theihna kha heart attack kha 50% in a tla hniam tawh an ti a ni. Tin kum nga kan nghei chuanin BP sang te lungna avanga thihna te stroke kan veina chance kha a awm tawh lo. An ti. Chu chu thatna em em a nih chu. Kan nghei chuanin kan tan a tha a, sum leh pai tam tak kan khawh ral a, mahni chu ka sawi emaw tun zing ka hre lo a, damlo pakhat hi kuva a heh khawp mai, a heh khawp mai a, i thla khatah hian cheng sang thum man ka ei a ti. Umm a inngaihtuah viau a ni. Ka damlo ka hnena lo kal te ka lo counselling thin a, ka lo hrilh thin a, ka theih ang tawkin thenkhat chuan an awi a, kha thingtlang pa pakhat pawh meizial zuk kha a nghei theih ka ring lo reng reng a ni, thingtlang pa a ni, hnathawk mi a ni, mahse a kum hnu velah khan a rawn kal leh a, a rawn kal leh nulh mai a ni, a lo nghei thei a, ka tum chuan ka nghei thei a ti. Hetiang nghei tur hianin ngheina tur dap dap hi a ngai lem lo a ni. Kan tum chuan decision fel tak kan siam chuanin kan nghei thei a ni. Tin, keimah bikah ka sawi em tun zing ka hre lo a, Synod High School a kan kal lai khuan a rei tawh a, High School kan kal lai a nia. Tun hnu ka ngaihtuah hian kha tih lai loh kal te kha World No Tobacco Day a thurawn sawi an nih in ka ring a. Ka haw a, ka haw kawngah keimahin ka la hre reng mai. Kawng chhak bang lampang khan hnaih khan ka kal a. Cancer ka ve nih pawn zial atang chu ka van ngei, ka van vei dawn lo em ka ti a. A zu lo reng reng a ni tih khan decision fel tak kha ka lo siam reng a ni tih ka tun hnuai ka ngaihtuah. Hemi decision fel tak kan tana tha tur nei tur hian siam tur hian kan la tlai reng reng lo a ni tih hria ila tun heart attack thei tur emaw stroke vei thei tur emaw nichina kan sawi kena meizial zuk nasa deuh vanga ke chawnna te kan la awm lo mai thei. Kha kan ngaih chuan khang zawng zawng kha a kir dawn a ni tih kha hria ila tin kan sum leh pai sen zawng zawng ni zan lamah kan ngaithla tawh a, kum khatah chuanin tam hle a ni. Zuk leh hmuama kum khat chhunga cheng sing han sen mai te khan ngaihtuah mah ula a rap thlak a ni, a zah thlak a ni. Kan tan a tha miah lo tura kan han ti te kha tih te kha kan tlang kan sawi nawn leh duh a. Tin, tunah hianin Mizote hianin kan ngaihthah em em mai, kuva a tuibur te pawh a ni, sahdah te pawh a ni, a tha lohna kan sawi tawh kha kuva sahdah a tuibur sahdah kha ini sikhar dildar kan ngaihthah em em mai kan hmuam a, heng thil that loh zia kha kan sawi tawh a ni. Vailo lam chi vek an nih avangin hmun hnim bawlhhlawh atanga lo chhuak a nia, vitamin a pai reng reng lo, minerals a pai lo va, Proteins a pai lo, fibers a pai lo va, tur hlir a ni kan tih tawh kha. Chuan tunah hian kuhva lamah kan ang kai ang a, kuhva hi kan ei nasa hle mai a, lunglei ka awm lai chuan khawi khua nge ni aw, lunglei thlang ka hre ta lo, a khawm hming kha. Kan hawi velah kuhva kung khan a khat vek a ni. Ka rilru teh teh chuan hemi avang hian tuma tal chuan cancer a vei ngei ang tih te ka ti mai mai a. Tin khawthlang Aizawl ka awm tawh hnuin khawthlang lam pa nge ni ang khua kha phul lung sei emaw ni an eizawnna te ka lo zawh thin a, kuhva khan an ei an zawng a, a tha reng a. Chuanin ani lo kal kha kuhva heh a nia, kuhva kha heh hle a ni. Cancer kha primary cancer kha pahnih a nei, a hrawkah khan cancer in bu pahnih a khuar a nih chu. A rapthlak hle mai kha tiang te kha a awm a ni. A pawi hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin ka damlo pakhat pawh Ka lo en a, amah khan cancer ka nih ka ring a ti reng a ni. A kuhva kha a heh em em mai a, a ka chhung kha a sen huam a lei tawp vel te kha chu a dum thei a ni. Chuanin engmah kha khatiangna hlih avang khan kan hmu thei lo a, ngei la lo kal leh rawh kan ti a, a tonsil vei lam hi a lo pan a, biopsy kan la a, cancer a lo nia, ka ring reng a ni a ti kha khan. Tin, nu pakhat ko vai em em mai hi khatiang pawh khan a lo kal a, kan chutah lunglei kan awm lai kan kumthlang nu nih kan department mi tho hi ania a pasal chu a heh khawp mai kha pawh kha mahse a van nen hi kha chu a dangah khanin pante hi awm a hemi dangmawn bulah hian te reuh te hian mahse kuva eisen lai kha chuan a hmuh theih chuang loh kha kha a lo kal leh a kan en chiang a biopsy kan han la a early stage of cancer ania. Dam hmiah kha kha chu. Chuvangin eh ta tang pawh khanin kan inrin deuh hi chuan doctor rawn vat te pawh hi a tha a ni tih te pawh kha kan sawi duh a. Tin information atan hrim hrim umm Chhura khan Chhura nupui khan Chhura hnenah khanin a sin reng reng chu hlau zel ang che kawl kei a ni e a tih kha kan hriat ka ring a. Chhura khanin sakei kha ui a maw tia ui sen a maw tia A va um a, a sial kha a seh tur ni awm tak a ni. An an nu khan sakei a nih chu chhura sen reng reng chu hlau zel ang che kawl kei a ni e tia. Chuai nghawng bawk reng reng hi i ngaihthah loh tur a ni. Nghawngah hian thal be hi zathum vel a awm a ni. Pin hmawr bawk te atanga han tian tih theih mai a lang theih vak lo hi awm mahse len deuh a len deuh a lan deuh nalh hi chuanin a sen reng reng chu hlau zel ang che kawl kei a ni e tih ang reng khan hria ila kan kan knowledge ah hre hrim hrim ila tha in ka hria a kar khat vel a nih chuanin inflammation vang a ni duh fo a kar hnih vel thla khat chhung vel kar hnih vel a nih chuan TB a ni duh viau a tih te pawh kha in rilru a lo hria ula mahse thla khat ai rei a nih chuanin Eh, nge ni, cancer hian a duh khawp a ni tih te pawh kha an hria ang a, a pawng a pui a, eh, panic loh tur a ni a, kar khat vel ni min a ṭhat awm a nih chuanin a dam leh mai ang, mahse kar, kar hnih, kar thum vel a nih chuanin TB a ni duh a, thla khat ai rei a nih chuan, eh, cancer a ni duh a ni tih te pawh kha. Han hre hrim hrim ila a tha in ka hria. Tichuanin kuhva hi tun zingah khanin vaihlo hi cancer thlentu chak ber group one ah a awm a ni kan ti a. Khatiang tho khanin kuhva rah hianin kuhva rah hi a ni bawk a ni tih kan hriat a ngai. Kuhva rah hi A hlawm em em a ni. Tin kuhva hi kan Lal Isua pian hma kum 1500 BC velah khanin khunglai Middle East velah khuan a ning chu an lo mihring ten an lo ei ve tawh a ni chek ang chu. Khatiang ang mihring luruh emaw an khabe emaw te an zir an zir khanin kuhva kuhva hnu vel kha an hmu a ni an ti a ni. Tichuanin South Asia, India ram te, hemi Nepal te, Sri Lanka te leh Bangladesh ah te hian kan ei tam a, tin South East Asia, hemi Philippines te, khilai ramah te an ei nasa a, tin Pacific Islands ami te an ei nasa a. Kan ei khatiang ramah khan an ei nasa a ni, hmana atang chuan an ei nasa a, tin Solomon Islands lamah te pawh an ei nasa a ni, a tha lo a. Amaherawh chu vawikhat chu Lunglei ka awm lai hianin nula pakhat medical anthropology zir hi lo kal a nula fel deuh mai, Serkawn ami a nia. Kan han tih tih pawh hi khatih lai atang khan cancer hi khatih lai khanin sawlaiah khanin Kan hmu zing a ni. Mizo zingah khan ka chhung cancer, hrik hrawk cancer kha tiang kha mak ka ti em em a. Chuanin kha nu khan medical anthropology a zirah chuan kan lo titi ta a. Kan titihnaah chuanin a nih leh e keini Mizo ho hi cancer vei hma hnam kan niin ka ring tlat a ka ti a. Amarawh chu khumi kan unaute Khasi hote khu an ei tam ve tho si a, zut in tam ve tho a, kuhva te pawh an hnen atanga kan ei a nia, an ei nasa pitar pawn an la sawh a ka ti a. Kan genetic kha lo danglam a nih chu keini chu Mongoloid kan ni ta a, Khasi pure deuh chu Mongoloid an ni lo a ni a ti ta a ni. Africa ram atanga Andaman Nicobar Island an lo chho. Te lo chho zel kha an ni e a ti a, ka ring hle mai. Chuan Guangzhou ah China chhim lama ram region pakhat Guangzhou a mite khi cancer an vei nasa keimahni ang hian. Chuvang ka ngaihtuahna kal thui a, genetically in kan prone niin ka hria a, hei hi MZU a biotech Umm department khuanin an la zir lo a zir se ka ti khawp a, an hotupa Sentila pawh kha zir dan awm lo mi te kha kan ti thin a, an naute khan ENT OT ah khanin oral cancer kha an rawn zir thin a, kan lo kan lo sample te kan lo pe thin a ni. Khatiang khanin umm kan thisenah hianin keimah anih hian cancer vei hma vei hma hnam kan ni tih ka pawm thlap a ni. A chhan chu Solomon Island ah te pawh an ei nasa a ni kuhva hi Doctor Remdinthara kha khutah khan a kal kha kan hria ang a, missionary in a lo haw a an ei nasa a ti. Keimahni ang thuin mahse khawvelah emaw khati han an lang ve lo a, keini chu kan lang a ni hei hi. Chuvain khang atang khanin kan survey hma kan hnam kan ni hrim hrim tih hi rilruah hian riak sela kan Kan cancer vei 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 awlsawmna hei mei meizial eng nge ni vaihlo te kuhva te heng te khawih lo tur chu kan ni ngawt mai tih te ka ngaihtuah a. Tin pumpui cancer siamtu awlsam deuh mai chu hei saumah hianin pumpui hrik hi awm a nih chu. Mak deuh ni Saumah hian chuvangin ka hriat hnu phei kha chuan Saum ball hi hei hmarcha ro han tih te tui em em Saum hi a hel ei hi lo tha lo khawp mai tih te ka ngaihtuah chhuak a. Khang te khanin pumpui ah khanin ulcer an ti nung a an ti nung a tawpah cancer a lo chang thin a ni. Saum tui kan ti em em a ni. Khang te pawh kha kan knowledge ti zau atan kan sawi duh a ni. Tichuanin. Kuvarah hianin vaihlo hnim kan tih ang deuh khan kuvarah hianin thlai a nia, a chhang chu vitamin a tam ang chu minerals te pawh protein te fibers te pawh kan ti rawk ang e. Kei pawh ka lo tih dan deuh a ni, amaherawhchu chu literature te khan an keu a kan zir kan zir tam a, a lo ni reng reng lo mai. Kuhva rah ah hian vitamin hi awm mang lo a ni. E, a awm zawk a chu hlo hlauhawm a awm a ni. Tin, pan hnah hi thlai a nia, thlai hring a nia, a that hmel chuan kan hre mai thei pan hnah hi. Hetah pawhin cancer, carcinogen chak deuh mai safrole an tih te pawh hi a lo awm a ni. A lo tha lo hle a ni tih kha a hria ila a thain ka ring a. Tin, mi tam takin a chinai te hi a niang kan tia ni reng reng lo a ni, a hnah leh a rah hi a nia. A chinai hi kan ei tel hian kan taksa ah calcium source a ni thei ang te kan han tia keimahni rin thuin mahse ni lo reng reng elemental calcium a ni lo a, taksa in a hip thei lo va, kan dai kalna a chhuak mai a ni. Kan calcium tan role pakhat mah nei lo a ni hemi chinai hian tih te pawh ka hria ila tha in ka hria a. Tin, chu kan hria kuva chu kan duh em em a ni. Khaw pakhat ka kalna ah chuanin hei free clinic kan kal zeuh thin a, free clinic ah hianin damdawi MR ho, medical ho, medical company ho hi damdawi ka dil thin a, min pe a, a thlawnin kan sem thin a ni. Tha ang reng viau mai a. Ka kalna pakhatah chuanin pa ho kha an sen sum mai a ni. An sen sum an ei an ei tam a ni kha mikhua khan. Tin, blood sugar vei kha an lo tam mai kha lo nia. Ka rilruin a inzawm a niang tih rilru kha ka nei a ni. A lo ni chiah a ni. Puitling hnua zunthlum kan vehna chance hi kuhva hring ei hian a lo sang hle a ni tih te pawh kha hria ila, cancer chauh a ni lo chu zunthlum te pawh a thlen thei a ni tih kha hria ila tha in ka hria a. Tin, kuhva ah hianin ngatinge a that loh a nih chuan hlo tha lo tam tak a awm a ni. Tanin kan hria a awm a, tanin chuan cancer a thlen lem lo. Mahse hrisel lohna, ka chhung hrisel lohna, ka chhung pan te, hani hani puam te, hrawk puam hrawk hrawk tha lo te khati anga thlen thei a, pumpui ulcer thlengin tanin ho hi a hrisel lo reng reng a. Tin, Recolin tih te, Recaidin tih te, Safrole in chana kan sawi te, tin vaihlo hnima tel, vaihlo vaihlo a tak tak a tel, high concentration a tel kha Nitrosamines kan tih ho kha a awm ve tlat a ni. Chu an that loh zia chu a awm a ni. Kuva nen, meizial nen kan en tih te hi kan hriat loh vang mai a ni a, hria ila chuan kan ti lovin ka ring a ni. Khang te khanin kan ka chhungah te natna tha lo tak tak Cancer kher lo pawh hrawkna benvawn te, hani puam te, hani risel lo te khatiang kha siam thei a, pumpui lawng te, chawdawt lawng te, chawdawt cancer, pumpui cancer, hani cancer, lei cancer kan khawih avangin hei a practical in kan hria a, kan han zai a, kan zai theih chin khan han zai a, khamberuh te kan paih a, lei te kan tan a, Nge ni, a zung kaih te ho kha kan thiam ang tawh kan paih a, tha an han tuk zeuh ka sawi tawh mai thei a, tha an han tia pathology lamin radiotherapy te chemotherapy te an la zawm a, that mai kan rin lai khan an lo tha mawh khawp mai cancer hi an tha mawh em em a ni tih kha kan sawi duh a, cancer avang natna hi Mizoram a kan thihna tam ber. A ni ngei ang, a chhan chu kha tun zing a sawi tawh a, kan zuk leh hmuam kuhva sah dah tih vang hi a ni tih kan hria a ni. Chuan kan sar kher lo pawh hei sikhar sikhar te an hmuam an tam a ni, Aizawl nula ho a tah pawh ni mai thei le, a rim chhe bawk si a, hengah te hian kuhva te zarda te a awm a, tin a tih rim tuih nan tia eng eng emaw ni food adulterant te an tia Khang ho khanin kuhva ei te nen khan a vaiin ka chhung hrisel lohna, ka chhung vun, ka chhung vun no hi a no tur a ni, ka chhung vun hi a no a ni, hei an khawih lah a nem a, ka chhung vun te a ti khawng tlat a ni, kan awm em le hemi khuan ka hre lo a, ka chhung khawng ang zau thei lo an awm thin a ni. Khang te kha pumpui zai dawn ta se, hnimhlum pipe kha hetah ti dawn ta se a har em em a, a theih lo tluk a ni. Hetah ver a ngai ang a ni lo pawn nar atangin an tan harsatna a insiam a ni. An ang zau thei lo tlat a ni. Khang kha kan lo nei tan a nih chuan cancer kha a hnai hle a ni. Cancer khan han pen an pen tan tawh a ni tih te pawh ka hria ila ka kan ang thei lo. Dang mawn te hi dang te hi a nem a ni. An dang kual dang mawn kual te kha a khauh vek thin a ni. Khang kha a ni a natna an thlen theih chu kuva pawh hi lo hrisel lo reng reng a ni tih kha hre thar ila tha in ka hria a. Tin, a dik theih bawk tho kuva hi a tha lo a ni, a dik theih a, a ngaih theih a. Mi tam takin kan a dik a, kan nat phah a, chana kan thlak ang khan pawi hle a ni. Chuanin kan ramah hianin kha tuna kan sawi ang khanin kuva lampang chi pan masala tih te, kutkha tih te, pan masala sikhar tih te, tiranga tih te, Umm. Ah hianin kuvarah a tel a, tin vaihlo hnim zarda kan tih te a tel a, tin eng eng emawni chinai te an pawlh leh a, chinai khanin ka ka chhung a lo ti pil a, a lo lut a, khatiang kan tih reng a, kan ka chhung a lo pilh reng a, carcinogen cancer hrik te a lo luh vaih chuan kan kan cancer ve na chance kha a san vaih chuan keimahni mihring ka inang lo va. Cancer kan vei mai dawn a ni tih te hria ila hei hi an sawi tel kan duh a ni. A hrisel lo em em a ni. Heng ho hi kan ngai kan ngaizam a ni. Zuk leh hmuam hrim hrim kan ngaizam a, hei hi a that loh zia lai kohhranin a inzirtir hi a tha hle a ni tih kha kan sawi duh a. Chun nichina ka sawi ang khan heng te hianin enge thatna min thlen le tih kha a vang pharh mai a ni. Pawisa min khawl tir em ka ti thin a ka rilru a, min khawl tir lo. Hmelthat kan duh a min ti hmeltha em? Min ti hmeltha lo. Kan hmai a ti thu a ni. Tin, kuva eisen phei chu public nuisance a tlingin ka hria a. Kan bulah kan a chak an chak tuar a, kan chang kan chak a, ku eh sahdah te pawh a ni tho, meizial te pawh a ni tho a ni. Hengin a ti loh te tan min hnawksak kan lo ni reng a ni tih te pawh kha zir chhuak ila a tha awm e. Tichuanin ka sawi rei lutuk lo ang ka tih kha heng meizial te ah ah vaihlo lam chi reng reng ti thin mi te chu a ti lo te aiin eh ruihhlo ah Ruihhlo ah ngaihna, ruihhlo nasa nasa zawk ah ngaihna kawngka hawngtu kha heng kan vaihlo te, kan kutkha te, kan kuhva te pawh a ni vek a ni. Heng hi a ni tih hi hria ila a tha in ka ring a. Chuanin Tleirawl hun lai hi lain a pakai ila a pawimawh khawp mai a, hei tlangval te kan nia, nula te tlangval te tin tleirawl fa te kan nei anga tu te pawh kan nei ang. Tleirawl hun lai hi thil tih chhin hun lai a ni an ti a ni mithiam te chuanin. Mi hianin kum 25 a tlin hma hian Kum 25 tlin hma, kum 15 60 20 hnih khat tiang velah hianin anmahni tana tha tur, an future tur atana tha tur leh tha lo tur hi a vain a ni lo. Eh, mi tam tak hianin ngaihtuah theihna kha an nei an nei tlem em em mai ni. An thluakah khan a la insiam puitling lo a ni an ti a ni. Chuvangin tleirawl chhoh hun lai hi Meizial lampang, kuhva sahdah khaini tuibur khatiang lampang kan chin a hun kha a ni. Khatiang hun lai kha thil thar kan bawh hun lai a lo ni a. Khatiang hun lai kha mahni tana that tur leh that loh tur pawh ngaihtuah phak lo kha thenkhat kan lo ni a. Hetih lai hianin nu leh pa, pi leh pu ten kan fate, kan tute, an thian kawmah te hian kan venpui an ngai tak zetin hei hi a pawimawh khawp mai. A thiante vang alo a ni lo amah avang alawm tih hi a him lovin ka hria a. Kan thian an thian kawm te kan hriatpui a, eng ang mi nge an nih tih te, kawm zel chi a ni em tih te kan thlir tur a ni. A tirah chuanin hei mithiamte chuanin kan thiante thil tih dan emaw puitling pawh niang chu a tirah chuan kan copy lo a, mahse an an tih an tih chuanin copy chin hi a lo awm a ni. Chuanin an thiante han a tirah chuan zu ve rawh, ei ve rawh, hmuam ve rawh ti mahsela a tirah chuan ai an ti thin a, an duh lo a, nu leh pa in an phal lo an ti a. Amaherawhchu chu an han kawm an han kawm chuan thiante hmaizahna chin hi an nei ve thin a ni. Chuvah an thiante tih ang kha an lo ti ve thin a ni. Hei hianin nu leh pa, pi leh pu ten kan tu kan fate thian kawmah kan fimkhur pui hi a pawimawh em em a ni. Chu chu invenna pawimawh tak a ni tih hria ila. Tin, ruihtheih thil tuna kan han sawi tak zawng zawng te kha heng ang hi chhungkaw awm dan, chhungkaw in enkawl danin a zir thuk em em mai a ni an ti. Chhungkaw in enkawl loose deuh te chu an fate pawn an ti ve mai. Chhungkaw in enkawl dan strict deuh te chu an tha deuh nge nge thin a ni. Chuvangin chhungkaw in enkawl dan hian meizial te, kuhva sahdah kha hi tubur a drugs thlengin kan khawih leh khawih luh tura hi chhungkaw in enkawl dan hianin a zir a ni. A pawimawh a ni tih hi tunah hian nu leh pa ten leh nu leh pa leh nu la let mai tur te pawn kan hriat a ngai a. Eng chhung kuang emaw ka din ang le tih te pawh hi kan zir a ngai, kan hriat a ngai a ni. Ka nupui tur hi, ka pasal tur hi a hmeltha hle mai. Sawrkar hna tawka pawisa a hlawh tam tih ngawt a ni lo. Eng ang chhungkua atanga lo sei lian nge lo chawr nge a ni tih hi kan zir a ngai a ni. Fate kan enkawl dan turah kan lungrual angem tih thlenga kan zir a ngai a ni. Chuvangin a venna atan hei a pawimawh a, nupui pasal nei lo tur ten, la nei tur ten theihtawpa tan kan lak, tuna tan kan lak a ngai a, kan fate kan tute ti lo tura kan Kan tih a ngai a, puitling ten kan sim a ngai a, kan sim chuan a that zia kha kan hria a ni. Tin, thil pawimawh dang leh chu eh kan tute kan fate hi inchhungah mawhphurhna an nei a ni tih hi kan hriat eh kan hrilh hriat an ngai a ni. Mawhphurhna, mawhphurhna mi pakhatin a neih chuanin a thil tih tur tam tak, thil sual a tih tur tam tak kawngah khan a veng thei a ni. Hei inve nan a tha em em a ni. Mut hun te kan tute hi kan hrilh tur a ni, kan fate ke pawh ka tu a awm a, pakhat ka thu awih lo em em a, ka thin a rim thin a ni. Mut hun kan hrilh ang, kan force ang, Pathian thuin i fa chu tiangin vawrh a ti a mi kha a thi dawn si lo va, a lo tha dawn a ni ti a ni. Kha tiang te pawh kha apply a ngai mai thei a, mut hun kan hrilh a, Thawh hun kan hrilh a, lehkha zir hun kan hrilh te a ngai a, an len an len pawn len rei hun tur te thleng khanin kan hrilh a ngai ang a. Chutah chuanin anmahnin khatiang ang khan tih tur an rilru a lo intuh chuanin hetiang ang thil tha lo lak atang hian a inven theihna a nasa em em a ni an ti a ni. Tin, pawimawh em em mai chu hei helai kohhranah chuan helai Ngopa ah chuan nu leh pa ten hei zu leh hmuam kan nghei sup sup a, kan zawt vel a, kutah pastor in a lo kal te an in pa in a ti em, in chhungah mai in zu em kan tia, zu lo an tia, a tha hle mai a ni hei hi kan fa ten kan tu ten kan ti lai entawn tur kha min hmuh dawn lo a ni tih te kha Ka rilru a awm a, nu emaw pa emaw ten ruih theih thil emaw, zuk leh hmawm emaw kan tih vaih chuanin kuhva te, sahdah khaini tuibur te kan tih chuanin kan faten an tih ve theihna chance hi a sang em em a ni. Nakinah keimahni kan buai leh si thin a, chuvangin a hun laia kan inven tlat hi a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Chuan kuhva hian kha a that lohna kan hria a, A engmah taksa tana chakna reng reng a lo pai reng reng lo mai a lo ni a, an hmanna thenkhat chu rawng siamna, hei paint maw, rawng siamna a ni, hetiang rawng siam te a ni, rawng siamna te kan lo ei mai mai lo nih chu a tha lo em em a ni tih te pawh hria ila a tha ang. Chuanin Rom bungruk chang 13 kha Chinghah khan an chhiar a. Chuanin heng ruihhlo, ruihhlo ti ila vaihlo lam chi reng reng leh kuva lam kuva lam kuva lampang chi reng reng tel lo nun hi kan nung thei a ni, heng heng tel lo hian kan nung thei a ni tih kan inhriat a ngai a. Kha kan chhera chu hma lamah pawh kan taksa hi kan taksa in Pathian chawimawi tur kan ni a, thisena lei kan ni a, Pathian chawimawi tur kan nih kan hria a, kan sawi a, chhung lampang thleng no chhung lampang silfai silfai ni pawn lam pawh a fai ang a, kan chhung lampang kan thlarau nun hi a felfai tak tak chuan kan taksa in Pathian kan chawimawi ang lam ringawt a ni lo a ni. Hei kan taksa te kan hrisel ang a, hnam dang phei chuan Mizo meizial zu te an duh lo em. em a ni, an thinlung a na a ni. Midang thinlung tih nat loh kha a pawimawh zia ka tirhkoh Paula pawn min hrilh a nih nghe nghe kha. Chuan meizial tel lo, vaihlo tel lo, sahdah khaini khatiang tel lo nun hi kan tan a tha a, hrisel nan a tha a, sum leh pai tam tak min save tirtu a ni. Chuan Rom bung 13 ah khanin kan hre reng mai kha kha e sual chu mi pakhatin thil tha tih a hriat a tih si loh chu a tan sual a ni tih a nih kha. Hei hi sual te hi enge ni kan tih chu khang a lam atang te han ngaihtuah ila Pathian duhzawnga kan awm a pawimawh a, kan taksa peng te pawh felna hriam hria kan pek a ngai a, kan taksa peng te pawh hei kan chhiar ang a, in taksa peng te pawh fel lohna hriam hria atan sualna hnenah sualna hnenah pe phal suh u. Heng Kristian kan nihna tur kan hmel min ti engtu tur tlang chhipa khaw awm kan ni si a, kan eng hlei thei lo. Khawng hnuaiah kan awm reng emaw ni tih theih tur a ni. Chuvah heng ang min entir lo theitu, khawng hnuaia kan enna tur dah tlattu sual reng reng hi kan dah bo tur a nia. Chung zingah chuanin tuna kan sawi zawng zawng zuk leh hmuam kha a tel vek a ni tih hria ila. In taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se, in taksa peng te pawh fel lohna hriam hria tan sualna hnenah pe pal hek suh u, a ti a ni. Amaherawh chu mitthi zinga tan nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hria tan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u, tirhkoin a ti a ni. Lalpana thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.